ole kacha thlia tu te masan chi belewe kule nun tuma hianin tong thong thangin convert tan kan soidona I chumi chu umzia bera chuanin english in thu lo type tala khami kha ramdang mi thian te lo nei tala khang ho kha an tongin a convert theya chumi chu kan soidon ani ma se english amo english lo ponin trong dang kha english a convert thei bok ani ti a lo tha bokila chuanin tahin kan lut chinanga hi chen thil kan type ta ni thil kan type mai kan selok nga gboard I hmanga amang I hmananga ya google keyboard mo chuan google keyboard I hmanga chu kan hmang deuh fura nga ka ringa keyboard dang te kan download te ni lo chuanin google keyboard kan hmanga chuanin heta ka keyboard hi kan hmu nga mi hi heta achunga hianin ka thai bel hi ta hian kan lutanga heta hian a fiah lo deuh mai theia hmu har deuh mai theia achungah hianin achung veilam leh dinglam kilah hianin kan hmu a chuan hemi hi dinglam kil ami hi kan hmetanga hian language thlan tur awm ta ni hemi language hi thlang tala I duh ber hi an tirnanin africans te tiang bengali ti te hindi te pawh awm a english te pawh tam deuh awm a tiang hi hemi hi veilam ami hian I thlan chuanin veilam ami hian a in type anga chuanin heta dinglam ami hi hianin dinglama I thlan nen hianin dinglama I thlanah hianin a in convert dawn tina ani veilama language thlan kha type na tur ani ta a chuanin dinglama mi hi I thlang lenga dinglama mi hi chuan khami kha takha a in convert dawn tina ni chu awmzia chuanin hetah hianin veilamah hianin english alon ta se chuanin khami english khan thui ta pa chuanin dinglamah hianin duh thlang tala hei latin te indonesia arabic ti te africans ti te tam mai a chuan latin ah hianin tin awm ta chuanin hei hi kan convert chin dawn ani en ila khanin latin english in how are you ti kha ka type a chuan latin chuan khu ti kuan nia ka chhiat thiam bik che lawa kan lam english anga kan chhia chuanin adik lo mai thei khan tiang khanin du danin a convert thei ani chong dang pokha english in convert theia latin ti te arabic ti te pokha arabic kha latin ah te pawh convert theia ma se han tiang tong chu kan thiam vak lo mai theia ke pawh ka thiam chong lawa chuanin english hianin kan ti tlang puya english hianin hrang hrangin kan convert thei tina ni chu ka soi buai buchip em lowang chu mo ka soi fiat thiam che lawa themi ka thai bela khanin in metanga chuanin veilamah khan english anianga chuan dinglamah khanin in convert duhna tong kha in thlang mai dawn ania kan ti leh chin ange tikhanin kan hmu thei nga tikhanin chi hrang hrangin a convert thei tina ni chu ole khati chong khatun tumak kan video siam thei ten ta se ka channel thai ti ni chang khong in min lo like share in min lo subscribe sak ve don nia